Pu Lalchungnunga Vahai thil tawn kan ngaithla leh thei dawn ta e. A lawmawm hle mai an thil tawn te an tun hma thil tawn mi an chawp chhuah sak thin a beng an ti tlai thin e. Tun ei lo ngaithla ang. Aw hello. Aw hello. E Marin pai buai em? E buai lo e. E hei inkawm te khan an chak deuh a i remchang thei ngem le? A remchang reng aw. E a va lawmawm ve. Chuan e part hmasa khanin ka inkawm tawh a, khatah khan sakah lampang kha kan la sawi chho lo va. Hei sa pawh hi i kap nual niin kan lo hria a, tin i ram va chal tak mai, pasal tha tak mai ni tih kan lo hria a. I sa i kah hianin i kah hmasak ber hian kum engzah ngei ni ang le? Ka kah hmasak ber hianin kum 20 vel ka ni ang a. Umm chu chu. 20 vel ka nia. Aw engsa ngei kah hmasak ber i kah dan chanchin vel kha hriat a chak awm riau mai a. Ka kah hmasak ber chu sakhi hi ka kap hmasa ber a. Aw aw. Chu chu sakhi ka kah chu Ka kal dan leh ka ka tih dan ka ka lo sawi dawn em i? Aw aw pawi miah lo. Aw khami sakhi ka kah hma chuanin elo leikap sen te thuro te vel mai mai hi kah ka tum a ka ka ramah ka chhuak ve nih chu. Ka chhungte khan rama ka kal khan hre lo a. Chu chu ka thianpa pakhat khanin sakhi rah tlang kan chang a min tia. Aw ka tia ka kal ve tawp a ni chu. Chu chu ka kal ve ka zui ve kha a ni kha a chan kan chang ve a kan pahnih kha kan thu reng a. Ani kei thlang lamah ka thu a ni chhak lamah a thu a tichuanin sakhi kha rawn kal a sakei emaw ka tia ka hmu ve ngai lo a. Hemi a ni si lo a. A rawn chhuak a rawn chhuak a a sen deuh hian a rawn chhuak a sakhi leh sakei tih pawh kha ka hre hrang rih lo ni chu chuanin ka thian ta kha ka en a lerah chuanin a meizial a zu a a hawi a khuah hawi a hawi a engmah a hmu si lo a kei lei kap sen karna tur ka tih mi kha ka kap tawp a ni chu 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 Enge ka min tia min zawt chu sakei ka ti ni chu. Sakei ka tia a ni kha rawn chhuk a a silai nen khanin chu chu a ler ah atang khan rawn chhuk a a va en phei a sawtah a tlu reng a ka kah mi chu. Sakei ka ti tlat a ni chu. A va hmu a sakhi ni min min han ti mai chu e khai ka khur nasa mai sa kan kah tir lai hian chuan a mak khawp mai enge a ni ka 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 khur na chhan pawh ka hre lo reng reng maw I savai khat kha la ka hu aw ka lawm khur nge ni a ka lawm khur lo nge ni tih pawh ka hre thiam lo maw a mak ka khur ka khur mai ni chu lo chuan Kan silai hman mite chu Elvin pawh kan la hmang lo maw? Aw. Keimahni lama chherh chawp hi kan hmang ta a ni. Chu chu kan hmang a, zen pawh ka thun thiam tawh lo. Ka khur lutuk kha ka hlawm nge khur a, enge ni, enge ka hlau nge engtin pawh ka hrethiam sakhi ni tih chiah khanin ka khur a ni chu. Hei a ni tih ka kah lai chuan ka khur miah lo. Chuti chuanin ka vak a saw a, kan eng lo ta a ni chu kan thawn a, eee khai sakhi ka a phur ve khawp mai ka thianpa pawh kha. In ka thleng thla ta a ni chu. A nuam a nuam bawk si, khur bawk si a ni a ni maw? Khur nasa mai khalai kha chu a tu pawh hi ka A ngei ve dan chuanin sa an kah hmasak ah hian chuanin an khur ve hrim hrim ang ka ring. Umm umm a ni lutuk ang, sahu sual tih ang deuh chi kha nia maw? Aw, a mak khawp mai kha kha enge a a mak ka ti khawp mai kei pawh maw ka khur nasa kha enge ni e kan sawi nasa mai ni chu. I thianpa chuan khur vel chu hmuh che em? A hmu hmu lo vang, a ni chu min hre lo vang. Khur lo te khan ka awm ta ni chu. Mahse chuan chu thun thiam tawh lo maw? Chuanin kan eng lo a. Chuanin a nupui te pawh kan la nei lo chu lai chuan maw? Changin nupui te kha 2000 leh kum 22 pathum velah ka nei in ka hria. Ka nei. Chuan nupui ka nei lo kha chuanin ka pa khanin silai kha lei kha rem ti lo maw? Silai hman pawh kha duh vak lo a. E e a ni chu ni chu. Silai kha chu chumi chu ka la hmang reng a, kan nupui nen kan inneih hnu pawh chuanin chuan chuanin ka vak chho zel a, a sa chu ka kap vak lo chumi Cher cher chawp kan eng lo lai chuan maw? Chungin ulbun hi ka lei ve a, license te kan nei a, chumi hnu chuanin ka vak a, a chumi hnuah chuan Pathian khawiin a zar a, sa chu ka kap hnem ve khawp mai. A ka kah mi zawng zawng hi chu sawi ila 250 leh 300 hi chu a kai mai ang a ka ti. E nih chu kap hnem alawm chuan maw a bikin sakhi kha engzah vel nge kang? E sakhi ringawt hi 150 60 vel chu ka kap ang a, sakhi hi ka kap hnem ber a maw? E nih chu aw a ni sanghal. Sanghal hi a za hi chu a kai ve ang a. Sanghal hi ka kap hnem ve khawp mai. Za hi sanghal leh sakhi hi ka kap duh ber a maw kei chu sa hi a ti ber a. Sa dang hi chu ka bei ve vak lo a. Aw aw aw. A nih leh maw? Sakhi I kah khanin hei i chang nge, i chhui thin nge, engtin nge i kah deuh ber? Sakhi hi chu ka kal pawh hianin ka kap tho a chuan ka chang deuh ber a maw? Kei chu ka vak vak lo a, sa hi ka tiang lerah te hian ka thu mai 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 a maw? Sakhi hnu hma te awm deuh naah hianin tikhanin min rawn pan mai a, ka kap zel ve mai ni chu. Ka va mak ve, a rah tlan pawh ni chuang lem lovah maw? Aw, Ratlan ni chuang lo ah hianin a hnu hma tha deuh a ka tihna ah hian ka thu ve mai mai a, tikhanin an rawn kal ve mai, an rawn tla ve nge ni tih chu ka hre lo a, khami kha Pathianin malsawmna min rawn pe aniang ka ti ve mai. Aw, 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 e, a ni lo ang. I, i naupan laia nangmah hruai thintu che kha aniang, a la then thei lo che nih chu. A, ka hre viau lo chu lampang te chu zawng ka ngei tur pha ve tawh bawk si lo maw? Umm umm. Chuanin sakhi ka kah hi kar khatah hian ni sarih awm a, pariat te pakua te ka kap alawm. Kar khatah maw? A mak zia chu maw? E, va kap hnem thei ve aw. Ratlan ka chan lai hianin Pathum te an rawn chhuak thin a maw? Chulai chuan pahnih te ka kap thin a, chungin pahnih ngawt hi ka kap hnem lutuk sakhi hi. Vawikhat chan ah maw? Aw, vawikhat chan ah nih chu vawikhat ka chan hmaah hianin pahnih pathum te an rawn chhuak thin a maw? Zui zel mai a. Ani, i vawikhat kah khan an tlan chhe ngai lo tihna a mi? Tlan chhia tlem chuan tlan a, mahse an ding reng an thian a thian kha a tlan lo vang khan maw ka kap thlu tawp a. Aw aw. A nih chu. Kha chuan tlan mahse la a thian a tlan lo vang khan rei lo te a tlan a ding reng a maw. Aw aw. Kap leh nghal zel mai. Ee. Chuanin vawikhat ka kahna ka kal ah te hianin Ratlang ka chan ah te hianin pahnih te ka kap zel a maw. Kap hnem le tuk sakhi chu zing leh tlai tak tak ah hian ka kap mai. A nih chu. Zing ah hian ka va khal kal a sakhi ka kap a a pachal tlai ah ka kal leh a Ratlang ka va chang tiang hi ta sakhi pachal ka kap leh mai. Chutiang ngawt chuan sakhi chu ka kap a maw. In nu in nu pawh sapuah pawh ning dawn nih chu. Ah ka hre kan nu malsawmna nge ni pawh ka hre lo kan nu hi chu a teima ve hrim hrim leh maw. Kan chhangchhiat teh lu hnenin ah khai ah a ni hi a teima ve bawk a maw. Chuan kan ram kan vah lai hian chuanin kan nu te bulah hianin kan mu mang lo. A chhan chu zan dar sarih hian kan thleng a, chuan zing dar thumah hian kan chhuak zel ramah kan kal zel a maw khami I chhuak deuh reng mai tihna a ni maw? Aw in a awm ai khan chuanin rama chhuah kha a nuam zawk tlat a maw? I sawi dan ang phei a mi a kaitu te hian awm maw tih tur hian a awm ve hrim hrim nih chu mak zia chu. E kai tho tu ang chu khan maw? A nih maw? Aw. Hei i sai kah dawn hianin i mumang lamah te maw hriat tirna ang chi te i dawng thin em? A hetiang ang hi chu ka dawng chuangin ka hre lo a maw? Ka kal hian chu a chutiang mumang englo te chu ka nei ve mang ngai lo. Chuan chu ka kal hian chuanin ka tlanna turah hian chuan ka hre reng. Helai hian chuan a awm ngei ang a ka tihna ah chuanin ka en chuan a awm ve tho reng mai maw. Chuanin ka kap a, a Pathian hmuaina zar ni mai, Pathian malsawmna ni mai ka saka chu. A ni chu. Chuan maw? Hei ram chhuak thang zan leh chhun pawh sawi lova chhuak reng kha in ni ta. Thawm danglam ang chi, mihring ni si lo, ramsa ni si lo ang chi kha i tawn ang chi kha hriat a va chak awm ve. Chutiang chu maw? Aw. Helai veikhat chu ka tawn mi chu a mak ka ti ve khawp mai a, pakhat chu mahse chu thawm ri chu ni chuang lo hian maw? Ka ram chhuahnaah hianin lungpui chungah hianin saza hi a bawk a ni. Ka en a, chu saza chu a va mak e, ka zuk ve zel a. Kap ka han tum chiah chu nula hi angin a rawn ding zel a ni chu mak zia chu. A va mak ve. Chu chu zawng ka en a, ka tin a silaiin ka tin a, kan kap dawn chiah khanin Nula ang hianin a rawn ding zel a maw? Chuanin a va mak ve ka ti, ka mit ka nuai leh thin a, ka en a saza chu lo bawk a ni chu, za chu a bawk reng a ni chu. Tichuan awi khu chu saza a ni reng si ka ti. Ka tin leh ka silai ka keu kan tin leh chu nula kha lo ding leh reng mai. A va mak ve. Chumi chu zawng A mak ka ti ve khawp mai kei pawh ka thil tawn ah chuan mak ka ti ber pawl ni ve in ka hria maw. Chu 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 tawng chuanin saza chu ka zuk chhuk zel a, lungpui chu ka zuk en a, ka hnai hnu khan chuan a la ding reng, nula chu ka kap tum tawh lo maw. Aw aw. En a, tawlin ka ka thleng leh lek tawh tih hnuah khanin a bo daih. Chuan a awm tawh lo a. Chu chu saza pawh chu lo ni lo ni chu. Ka pawh i tum chuang lo a. Aw ka pawh ka tum tawh lo. Mihring angin a lo ding tawh si chuan tih ngei na awm tawh lo lo. Ka kha chu a chi tawh lo a maw. A nih mipa nge hmeichhia angin i hmuh? A hmeichhia a sam sei tha lutuk a din hianin helai elo thleng khanin a lung chung thleng khan a sam kha a awm a maw. E khai aw. A tak phei hi chu phu thei turin a awm vak lo maw? Heng hianin a sam hi sei tha maw? A sam chu sei tha lutuk mai. E nula nangmah hruai thin tu che kha va nih duh hmel ve. A ka hre lo chutiang lampang chu zawng. Nula min hruai bo tu kha chu nge nia a ni lo nge tih chu ka hre lo. Chumi chu ka thil mak tawn ber a. A mak ka ti ber hnu ka puitlin hnu ni tawh si maw? Chu ka tawn mi a ni chu. Mak hle mai a, dawih zep tan deuh phei chuan hlauh te pawh hlauhawm duh viau ang. A hlauhawm duh viau ang aw, kei pawh ka hmul te pawh a ding ka hmul te hi a ding vek alawm. Tlem chuanin ka elo Nervous na hi kan nei ve hrim hrim emaw khat lai khan chuanin tiang a awm khan chuan ramah ramhnuai ni sia. Chuan a mak khawp mai ka tihna pakhat awm chu maw ka thiante ka hruai hianin sa hi ka kap thiam lo. I kap ngai miah lo va? Ka kap chu ka kap tho maw? Erawh chu ka kap mang lo ni chu ka thiante ka hruai hian chuanin a chang changin ni ka kah mai ni maw? Tunah pawh ka kal lai hianin ka kap thei zawk thin a maw? A chhan a chhan ka hria. Ka hre lo nangmah i hre zawk aniang chu i kawm hnem tawh midang. Lasi lasi hruai reng reng in maw? Lasi in a malsawmna pek chhin reng reng in mite nena chhuah in san kap mang ngai lo. Anmahni an chhuah chauh hian a pe zel. Aw, ka hre miah lo chutiang lampang chu zawng kei chu midang ka kawng ve ngai lo chutiang pawh chu ka sawi ve ngai si lo maw? Chuvang chuan nangmah chuan in chutiang chu midang te i kawm hnuah chuan chutiang te sawi an awm ve nih chuan ka hre ve bik lo maw? Aw, an sawi thin alawm. Thian thian kan kawp hianin kan kap thei lo an thik thu chhia nge pawh kan hre lo an ti maw? A ka hre nge lo chu chu ka thian chu ka hruai lai chuan kei chu kap chu ka kap ve tho reng a maw? Erawh chu chutianga a ka ka vak hi a awm lo maw? Thian ka hruai lai hian chu keimah chauh hianin ka awm lai hian chuanin Ka kap deuh zel, ka kal hian chuanin ka hlawhchham ve ngai lo, Pathian khawiin a zarin maw? A nih leh sakhi kha za chuang i kap a, za sawmruk vel i kap a. Hei han kah a maksak deuh anga khawsa ang hi awm tawh em? A maksak deuh ang hian chuanin a awm chu awm ve in ka hria. Chu chu mian hrilh te kawngaiin. Ka kah hi chu ka kap a, vawikhat ka kap a. A tlu duh miau lo ni chu mak leh a ding reng. Chuan ka kap leh a, a la ding reng. I kap fuh zel em? Aw, vawi sarih ka kap a, vawi sarih lam chu ka kap fuh vek. A tlu thei lo. Chu tawng chuanin a ti ngeina pawh ka hre lo, a mak hi ka ti leh tuk a, nga ti nge maw chuti em em a, sakhi kap a ding reng chu ka tia. Ka zuk chhuk a, a nam in ka nam thlu lo. Mak tak tak a thil tawn hi mak khawp mai chu chu zawk maw? Chu chu khawi ramah nge i eng mual ah nge? A khi lam kan khawhlui kan ni mai a maw? Khi survey tu lampang kan tia khan nia maw? A ding reng zingah zingah ka kal a, chu chu mak zia chu sakhi chu a ni reng ni chu a pachal a ni chu. A nih, hei lung emaw thing emaw daltu awm em? A thing engmah daltu awm lo, an kap tlat angin ka hria, a keh ka maw mak hria. Vawisu ri lai mi a kah tir lo. A nih mai mai che a, i silai mu tih hi ka tum ve hrim hrim a nih chu. A niang ka ring chu chu zawng a mak ka ti ve khawp mai, a ding tlat a tlu thei lo. Midang hetiang hi an tawng ve maw tih zawh ka chak ve khawp mai sia kap thin ho hi maw. Aw aw. Chu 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 a veikhat ka tawnna sakhi ka kah lai a a mak ka ti khawp mai chu awm ni chu. A chik pawh chik hrup ang chu. Aw. I kap chik hrup ang chu. A ka hre miah lo chutiang lampang chu zawng. Umm ai a nih i kah fuh vek si chuanin a thi a luang vek tho em? Aw thi a luang luang e, hmun sarih lam in ka ver vek a maw? E. Ka kah mi zawng zawng kha hei a dar thleng ka kap a maw? Ka kap tliak vek. Mahse a tlu miah lo. A va mak ve. Ti han thlen chuan a thi vek tawng a tiraw? Thi reng, aw thi tawh a ni chu. Thi tawh reng si tlu miah lo chu mak tak tak Christian chuan tawng ve ang em aw tih te ka ngaihtuah a maw? Aw aw. An tia keimah tawn ve a ni mai a. A ni. Kei chu ka nam thlu tawp a, ka nam thlu a, ka silai in ka haw a ka ti tlu lawm. Lasi maw ramhuai mai tawng a nih chu. A ka hrelh miah lo chu tiang lampang chu zawng. Umm a nih maw? Aw. E sakhi ah hianin eng sak sakhi hianin eng ram nge an duh tlak lam nge chhuah lam nge tlang lam nge ruam lam i kah tawh ho a i hriat danin. He sakhi hi tlang lampang hi An duh dawn ka hria, englo a rah tlang hi a awm dona hian an awm em aw? Mahse a rah tlang hi an awm dona hian chutiang lampang chu an tlat duhna lai hian chuanin rah tlang hi a awm loh hian chuan an tla duh ve lo hrim hrim a maw? Tlangah kan tih hianin a rah tlang hi a rah hun lo pawh hianin amah khanin a a tak tur a nih chuanin an va Bel tlat a maw? A awm chil ta a ni. A sakhi reng reng hi maw? Bang chuanin a tlang lam leh phai lam emaw englo he lampang tih hi erawh chu ka sawi thiam lo a maw? An dan chu. Chuan hemi ka sakhi kah reng reng hi kei chu Ka kal apiang hianin ka kap do zel mai a maw? Ang lam pawh ka kap tho, chhak lam pawh ka kap tho, tlang lam pawh, kawr lam pawh maw? Ang hian chuan Pathian khawiin a zar a, sakhi hi chu ka kap hnem khawp mai a. Kan chhui ngai ang chi te ni kap ngai em? Ai, chhui ngai chi chu ka kap lo sakhi chu. A kah na hianin a tlan a, a thi zel mai maw? Umm umm. Chutiang chuanin ka kap thin. A nih tak chu aw aw. He sakhi kah dan pawh ngaihnawm e. Tin, sanghal kha za chuang i kap a. Umm. I sanghal hi i chhui nge i chang i kah dan tlangpui? Sanghal hi chu Ka chhui ve thin a maw? Aw. Aaa tawng ka chan lai te pawh hian a awm a, ka chhui lai hian ka kap hnem thin a maw? Umm. Aaa ka sanghal ka kah hmasak ber hi chu sumruk hi ka kap hmasa berin ka hria. E khai sanghal sumruk han kah i vawi khat kahna kah chu va nuam duhawm ve. Umm. A sakhi te a englo la chumi sanghal ka kah hmasak ber chu sumruk mi ania, nghalpui ania maw? Pui a thau hun lai tak hi nia ka kap ve a ni chu, chu lai chuanin ah elbun bawk a la hmang ve rih lo ni chu ka sanghal kah lai chuanin keimahni chher chawp ka hmang a ni chu, chuti chuanin ah sakhi ah sanghal chu ka kap a, chu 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 pawh chu Keimah tanin ram ka vak lo a, enge ni chan chanchin tha thlen ni atan hianin tha ti chhuah chhuak tur an tia ram vak tur mian ti ve ni chu silai ka nei vang khanin chu chu ka va vak ve a sarual kha hnu ka hmu ve ta ni chu sarual hnu ka hmu ka um ve a upa ho in a sarual hi chuan um chuanin sumli mi te hi an hnawt a ah a tlan mai a a lian mi an duh chuan an kap an tih kha ka hre ve tlat a ni chu mak ve zia chu chu sumli mi kha ka bul te a awm a ka va kal a ka silai hmawrin ka va englo a a tlan ve mai. E, in va hnaih awm ve. Hei e, chuan thlang lamah khan lian deuh mai sum ruk mi chu ka thlang a, ka kap a, ka silai lah kha siam chawp chher chawp a nih vang khanin ka kap a, ka kap thlu ka kap thlu tawp a, chuanin a thi lo a maw? A hmasak ber chu a thi lo a, chu chu a mak zia chu ka zuk chhuk a, silai kha a a kaiza a kaiza thahrui kha sa ka tum ta a ni. A chem hla chu khami sumli ka ka hnawtna khanin ka thlo daih ni chu mak zia chu. A mak zia kha mi chemin chem ka am ang khanin ka ipte kha a zai a zai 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 a a zai thler a a tla daih ni chu. A mak zia chu tichuanin ka chhuk a sanghal lah kha a let reng a. A kaiza kha a sa kan tum chu tha kha sa ka tum chu ka sa thei lo chem awm lo a silai ka siam thuai thuai leh a chulai chuan silai mu kha ka ti lum a chulai chuanin mupui ka thun a a mit meng a min rawn en reng mai ni Hai aw a sa thei dawn lo tih dan maw aw a rawn pan min rawn en a chu ka en ve reng Sinai chu ka ti ka khawi ngam tawh lo, ka che ngam tawh lo. Tikhanin kan in en reng ni chu. A rawn tho a tlan daih chu. A tlan daih a. Chumi chu ka chhui zel ka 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 chhui a, a ding reng. A dung chuan khan a tlan a maw. Reng a, ka silai ka kap a, ka kap thei tawh lo. Chuanin a hei hi chu dik lo, chem ka va la tiang, chem a kai za tha ka sat anga ka that miang ka tia, chem ka va zawng chu ka chhawk ta let a, khami sumli ka hnawpna bul te ah khan a lo tla reng a maw? Hara a kai za sa ka tum thin a, man ka tum thin a ka man thei lo a, a nan tuk ah lo kan phuh kan that ve chu. Ka sanghal ka tla hmasa ber mai ni chu chu chu. A tuk an chu chhui leh tihna mi? Aw a tuk ah chuanin ka thianpa khan i dawt a ni, i kap miah lo mai tia mi dawt thiam khawp hi pasal tha pakhat hi awm ve a ni chu. Aw. I dawt a ni min ti vang khan dawt hlauin kei ka kan kal miang a ni chu kohhran a inhmang mah a sila ka tia dar kua vel kan kal a. Helai hian ka helai atang hian ka kap a khutah a awm a khutah a awm a khutah a awm a khulai chuan ka tlan sawtah sawn ah a thawm a tawp ka tihna ah khan a awm reng a tlan tawh lo. A nan tuk ah chutah chuanin kan that thei lo a. Tichuan kan chhui kan chhui a, kan that a maw? Sum ruk a nia e, ka thau ve khawp mai. A nih chu e, vawi khat kahna a va lawmawm duh dawn ve. A lawmawm khawp chu chu a dar chiah kha ka kohhran ah ka thawh. Ka ti nge. A chhan chu kohhran tan midang kohhran kha a dang dang kan ni maw? Chulai chuan CCI hi an awm ve a, chuvang chuanin kohhran pahnih kan ni vang khanin midang midang khan ni vang khanin a midang kan insem a, tichuan a dar khat chiah ka thawh a. Chanchin Thathunni Chanchin Thathunni ta khan an ram chhuah tir ve bawk che sia. A chhan chu a pel tawh lo, mahni a pel tawh chu zanah kan thleng si a. Ni ah khanin kan inhman ni ah khanin kan englo si a, chu chu a dar hle ka thaw a, a ti khanin kan englo a sanghal chu. Chu A bak chu, a bak chu i i kalpui te nen i insem ta mai a. Aw, kan insem ni mai, umm. Umm, umm. A, tangpuiin a sanghal hi chu silai chu elbun ka hmang tawh maw chumi hnu atang chuan maw. Umm. Chu tangin a vei khat ka kal a, vawi hnih lamah khan ka silai kha sanghal ka umna khan a chhia maw ka kap a, chhe zel a sila sanghal ka that thei si lo a. Ka pa hnenah khanin an elbun hi min lei tawh rawh ka tia, elbun kha min lei sak a. Chu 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 ka kap hnem lutuk tawh a. Umm umm a nih maw? Umm. Sanghal hi ngal chang eng zai ka ang? A ngal chang hi a chang ringawt hi 30 ba 40 vel chu nia a. E khai aw va hnem ṭiah ṭiah ve le. Chuan ngal rual i chhui ṭhin em? Aw ngal rual hi ka chhui ṭhin a. Ngal rual awmna ah hian chuan ngal chang hi a kah o te. Umm chu chu enga tinge chhan niang? A chhan chu a nu an eng lo a tawngin a a pa ho khian a nu pawl an an duh a, khami a pawl an duhna ah khanin a chak lo zawk ho khanin a chak zawk khan um thin a maw? Umm. Tikhanin an inseh thin a, chu vang chuan ngal chang hi chu A sarual lai hian chuan a kah aw te. Umm umm. A chaw awm lai hianin a tlat lai hian a kah har mai maw? A lo awm lo mi nghal rual ka eh nghal chang ka. Engtin maw? Nghal chang ka kha a lo awm lo mi. A awm lo e a a engmah hlauh awm tur a awm lo. Marawh chu veikhat chu min bei ve. Umm umm. Nghal changin maw? Aw aw. Engtin mah ka awm lo, ka tlan chhe daih a. Chu chu i hliam tho a mi? Ai hliam lo a, aw ka kah hliam sa ni chu khitah khianin kan in kawm chhak ah ka ti mai ang, dai bur te ah hian nia maw? Chu chu ka chho kha tute bawng nge ni hetah an rawn chhuk leh ka ti a, thawm ring deuh kha an rawn chhuk thla zel a. Chulai chuan silai mu pawh ka thun lo, BB chiah kha ka kawr ip te kha ka thun ta a ni. Va te awm takin sakhi te kawngah te awm chu ka kahna tur ka ti vang khanin chu chu bawng ka tih kha a rawn chhuk chu sanghal nghal chang lo ni mai. Mak aw ka ti a, ka helai BB silai mu kha ka phawrh thur thur a ka thun a, ka kap mawle. Kha kha ka kap hliam a, ka chhui a, a bawk reng a, chu chu a thi dawn maw ka tih kha thi lo a khan khan a thaw kha thaw ang lo a, nge engtin nge mi awm ni chutah chuanin helam a chhukna atang khan ka ka sam fai zel a, hetiang ka va en a a pit hnuaiah khan awm reng vang khanin a tilmu kha len len hnenin a awm reng a, chu a phar zawng khan a lo tlu reng si kha, a thi maw a thi thi a thi si lo, nghal chang ni si a hlauhawm bawk si, engtia ka ti ang aw ka tia ka silai lah kha ah eng nge ni a hmawr lam ta a tin a bawk te mi saw maw chumi saw a leng te ka kah na khanin chuanin ah. Meizial te ka zung a, hetah hianin zeilo te ka nghah chuan a thim em ka ti. Silai lehlamah ka tung chem lehlamah khan hetian hetia englo englo ka sawm a leiah khanin ka sawh bur a. Tichuan ka thu a meizial ka zu chu e khai a rawn tho min rawn zuang mai chu. Silai Silai pawh ka ngaihtuah hman, chem pawh ka ngaihtuah hman lo, ka tlan daih. Amah nge ni tlan zuang thui zawk, kei pawh zuang kei nge zuang thui zawk pawh ka hre lo. Tichuanin ka tlan sawn daih a, thingkungah ka lawn daih. Chungin thingkungah ka lawn a, ka en a, keimah khan min rawn um a, mahse min phak lo vang khan thingkung ka lawn sawn daih vang khanin A beidawng niang chu chutah chuan a ding reng a ni chu a ti ngei na awm tawh bawk a silai sawlawmah awm tawh si chem awm tawh bawk si lo engmah hman a siam hlei ka nei tawh bawk si lo tikhanin amah kha ka en reng mai ni chu chu a hei chu dik lo ka tia in lamah ka rawn chhuk thla a chumi sanghal ka kah pawh chu a mak ve khawp mai ka tihna pakhat awm chu kawng sir te a nia kawng bula ni vang khanin mi rawn chho an awm chuan engpawh ni sela lo chho tir chu ka tia in ka thli chhuah hmasak berah khan maw chutah silai kan rawn la a kan chho a pathum pasarih kan chho a chulai chuanin ah ka thianpa khanin a kap a thing a ngheng a ding reng. Chuanin ah pakhat kan kan tang hianin manager in a chala kap leh a, a tlu bawk lo maw? Thi tho ve. A thi tawh aw. Chuanin ah kan englo kan nam tlu leh a, dai bulah te chuanin kan chan kan chan a kan insem vek pasarih chuanin. Aw aw enteh maw? A mak ka ti chu. Sanghal ai a zuang phui zawk kha mak ka ti maw? Ah, ka hre mai lo kha kha ka ka thla phan lai nge ni vang nge ni. Thla phan lai nge chu ne thil thei lo hi a lo vang ve khawp nen ka ti maw? A ni maw? Thingah khan rang deuh khan i lawn bawk si pheikhawk i bun lo mi? Ah, pheikhawk aw, China pheikhawk hi chu a thap reng a maw? Aw. Chuvang chu a lawn awl awl reng. Thing ka lawn a chu. Ah, hetiang a a hlauhawm tlem eng lo lai chuanin thlaphan lai hian chuanin nangmah pawh ni leh i zuang thui viau ang ka ring. Ding hmun a ni leh nghal ni chu. Lai chumi chu thlawh bu a nia maw? Aw. Hing hing hmun a ni leh nghal a, a khai kan ka zuang nasa mai ni chu. Eng thing ang ei lawn chu chu? Engtin engtin maw? Eng thing ang ei lawn kha? Thing chu eng thing em tih chu ka hre lo a, a thing hming kha maw? A awn deuh hlek em? A tlem chuan a awm deuh hlek a, marawh chu a zar kha a hniam te atang khan awm a maw? Chuan ka lawn chho thuai thuai a, khitah kha lerah min zuat mahse min phak lo tih na ka thu tawp. Thingkung a lian vak lo vang khan maw? Chu chu ka ka lawn daih si a, ti ngeina awm bawk si lo, amah pawh min en kei ka en a ni. Chulai tak chulai tak chuan video a lo la tu te chu awm la hmuhnawm ngawt ang. Hmuhnawm e. A ni le, duh tawk ri phawt ila, ni dangah kan inkawm leh dawn nia aw. He, i tam hriat te ngaihnawm a, min ti hlim bawk e, beng i ti tlai e, kan lawm lutuk aw. Aw le, ka lawm e keipawh.